ole clear tu te chibai vek le masa in lom thu kan sai te ang ka video masa air gun chinga te ti kan da ha erin phak bakin milo hlut saka clear tu no tam phian maya kalom khop mai ka video khan tlema zong han sei sual kha kan ya amaro chu in riat vek tho ka ring hei tu dang lai phei chuan air gun lom tak tak le chual nel tak tak kan tam ta hle maya chumi ni lai chuan zona neu ka don ve thin wangin in thla thung deuh takin karon da khania bei sei lo tak ngain thlir tu lo tama amak ka ti zok hialani mla in thlan vela wang khan boi chho ve ta in dam lo na neu tem han tlang bok chowa ka computer lo chebok nen ka rilwa khan alang man tamek lova chuwangin enga mo chen kha chu hei kan da le lo ania ei fur kho te lo nia engeng mo kan ti pa hian rilwa lo tharreng maya chuwang chuan pcp ergan chungchang bik hi da le kan tum don ani engpon ni se min request tu te wangin lom thu kan soya silai abikin pcp ai jan sei tur tam maya nilenga sai tham ma om hialin karing tu ruma po hian akil kar zong kan sei ri lawanga a soi zaw na ang deuh talin kan nei don ani ka sei tang khan ke hi athiam berle professional ber kan nilawa amaro chu kan tuina te ni wangin kan da don ani a soi dik lo le soi mai kan nei ni chuan comment lama te po khan min lo shil zel mai don ya Eng Nge Pcp Chu PCP lampum chu preachers pneumatic ti na nia om zia ber chu boruak air thun khol sa ti na ni ber maya pneumatic om zia chu boruak hampur emo boruak na tho emo soina ani video ma sa ka saita ang khan PCP ergan hi mizo ta hian enti ka tang chin nge kan mer hriata kalo ka ve ti hi sai thiam har khop maya karin dan mai maya chuan kum som chuang vel hre chu ani ngei toi garing tu nai ro chuan khovela PCP ergan thaber ber kan khotula ngei kan mu ve thaita a acha lut tu kan dealers te an fakom hle mai hemi ni rol hian india point siam chu kan nei ve a tlema aron upgrade ve zelin PCP ergan thatak tak prisi hall ten aron siam chuka tin anni ba ka hian gear kan ti mai Gandiva Advanced Research and Equipment Private Limited ten an siam ve mek ta zela heng india siam hi aman ato uchuak em lova anei theile lei thei po anong fur ome foreign PCP ergan tho ro chu amana sangin minol puitan ban phak a har dewa india siamai chuan a that po a thatlang pui bok ani hemi ni rol hian india siam hi kamun hiamin lak lo katina ani haulova amang thang phei chuan metar som thuma tanga metar som li a phei chuan ka thel bi ngai lo foreign PCP po ka chau sak mai anti fo reng ani entin nge air chu kan kholang alema kan muang hian heng silai te hian borok thun khol na tur air tank ania chuta chuan hen pam mangin emo khol mangin emo air thun lu ngai thin ani air tank len zong thli don hlok zong hi liter a soi thin ania entirnan 0.45 liter ani chuan liter chan vetling lo hret ti na nia chutiangin alen paule a liter adong hnem ti na nia adong hlok deuh chu aka atam deuh ani maya air dong klem deuh chu aka atlem ve zel mai tin kan hman tlang lon ber ho PCP sila hi chu a air hi thlidang lam bik emo a bik taka siam emo ani lo kan boruak hi blu le thok chu ang tho hi ni CO2 air ero chu air rifle a phei chuan kan hmang tam lo hle kan ti to kha ti chuan PCP air hi bol pam nai mo motor ke pam na hian a pam thai lo ti hriat tur ania a bik taka siam high pressure pump mang chawa pump thai ani chu hand pump le scuba le khol lian current manga a refill na chi ho hi anni
airteng chungchanga hriat tur te tichuan airteng ki hi company chuaka chuan hard aluminium le carbon fiber siam te an ni bera carbon fiber hi azang tha a hmel a moi baka atlo boka mahse fiber kan ti po hi a chung lama hian hard aluminium om tho ti sheila tin thir hmanga siam te po om ve boka tichuan PCP air gana chuan air pressure meter ain vuwa nge thina a then chu hmor lama oma a then chu apang sir lama oma a then chu hnuai lama oma a then ero chu a bat lama te om bok thin he meter hi air tank chunga air kan thun thei zat en na nia chu meter chu a chetur ani lo a chechunga man reng reng lo tur ani top mai ni tichuan meter kha kan en renga 200 bar emo 250 bar emo 300 bar emo alo in zia kang a number in zia lawa color chi sang sang manga chin chhe na om chi om boka a sang lama chuan rong sen red color a mang tlangpuia chung lam a sen chin pel rak emo full lutuka pam emo kha ti lo top tur ani a puak pal theia in a o-ring washer kan ti mai kha na tur thei boka air leak a om pha theia a regulator bang lo silai tan phei chuan aka ati boi ve thei bok tin air kan pam full deuh phei chuan nisa empty lo ram ram tha a chan chu a chunga air muk tak kha pressure sang le zuala siam thei ni tuya che hi poem an ti thina a lik le lik lo en nan hian tuya che hi a poina ka hrelem lawa si phir pa ho sa pu bi ti point a chi a fo kha ma se hul takin sufai le thini la a thome air tank hian validity dam hun chunga nei voin thenga in nial om pakhat chu air tank hian dam hun chunga nei ti hi ania page tam taken kuala chuta an soiber chu dam doyanga expiry date anei velo tini PCP ergan nei chuan ateng panga thil in print kha hanen kual taila ta khan adam hun chung emo engtik kuma sim nge ti alo langang company recommend dan taka chuan heng kan air tank pressure muk em mai om reng hi alo bera kumnga dana tal servicing nei tur ti nia mahse chutinga ti thlap thlap chu kan wang khopinarin om sa pho po kwan anlo ti vek bi chung lo mahse kan him zok nan kan thriat ta na tha chu air tank hlui tak mai man hi a him tok lova tlema khi emo rin hlel thei tura mel him om chuan man no kha a him ber zok a bigin heng company original ho a phei chuan safety hi an ngai pui mo hlaya kho chak chu kai ro chuan leiri sa man ri spok kha ani maya amante alo tlom hret bok nen ma se chumi ani wang ro chuan a chia ka ti na chuni chuang lo PSI pound per square inch PSI chu pressure unit soina ani om zia ber chu inches khat 1 inch square huam chunga pressure emo force na zong soina nia PSI khat hian 1 inch square inches square khat huam chunga force na zong kha atarlanga motor ke PSI hi 35 I sanga da lo turania normal PSI hi 30 to 32 value tlangpui mahse PCP air gun PSI ro hi chu 3000 ten tlangpuia silai thadewa phei chuan PSI 3500 te po an pam thina mahse 3000 chin hi pel lawila du thu samani CO2 kan ti ho cartridge mang hi chu 800 to 900 PSI te ani hlom bar chu unit of pressure soina tho ani air pressure tam zong te na ani bera kan silai air tank metara khan bar za ta oma chu boruak muk bok tam bokin ane kang zelin asang don ti nani tichun achunga kan soinen khian lakop don ta ila bar khatle PSI 14.504 hi ain tuk to ka ngai ania chutiang chuan chu taila 300 bar chuan PSI 4351 atluk tok ti nani 300 bar 4500 PSI
tin an ziak tlangpui thin heng te wang hian ka silaya ka tenga aleng tho ti awanga du zat zat a full pop pop thun kha a fu lo hle don ti na ni chu engineer le expert ten uluk taka an te le an siam an en chin a pressure bar zo tok tur an da sa kha zom sham tur ani ani lo chuan van duina emo silai emo teng emo chhian mana a thlen thei ngei narin om a kana zong a just them a chana chuan thei ti nia foreign silai tha tam takhi power adjust na anei sa a chutiang gana chuan osam tak adjust thei ania duang tokin power a pek thei ni amai ro chu power kan adjust don reng in load to nu emo load lai emo adjust lo tur ania kan load ma a adjust nei tur ani a cooking lever kan load ma khan adjust nei tur ani visual pal a hlomin silai a chiat pha thei ni gan thren khatero chu power adjust na hran om lova hi PCB kan soi kha nia mahse a ka tin kan du chuan a hammer spring kan ti khau theia tin hammer spring dang kan thlak thei bok atom nan accuracy chungchang hi kan soi lang vele hrim teang a ka dik tur hian eng nge poimong ti hi zonom ta seng chuan a poimo ber soi thiam thei pawni lova a poimo vek ti ani mai eng kim kha ain buk to ka adik thlap tur ani maya a barrel hi chete po a koi tur ani lova tin kan silai po war zirin a pellets grain zat kan thlan thiam anga ya duang man kha accuracy a ngong anei ve theya tin makve deuh nia ka hria chu silai inang bok pellets inang bok a po hian a ka dik dan hi ain ang lo tlat thin hi ania chu wangin pellets po hi kan silai mil kan zon thiam angai fo bok thin ani tin ri ka wang hian a ka dik lo theya magazine pellets tot deuh hlek wangin a ka dik lo thei boka scope vo kani chuan scope adjust dik lo wangin a ka dik lo theya in open side mangtan back side le four side adjust dik lo wangin a ka dik lo thei boka thil dang tam tak po om thei ome kan adjust thei dik thei ngang lo ni chuan siam thiam hena kalila entir vat kha afu berin arin om ole khati zong kha tun rumatan chuan nile phot sela akim lovin kan hria akim lovin kan hril bok thin diang deuh khan kan soya hen kim lo tam tak le adik hlel deuh te po alom in karinga chutingam ni chuan mino hrir hre sham thin donia in PCP gan hi chu zir chian pe phot chuanin hriat bel tur hi om zel maya a poimo ber chu keimani silai man lai theuh kha hriat chian ani in heng ka han video siam te hi hunting promo na ta na ti kan mi alova amar chu silai tui tak te kan lo tam chho ta ka wangin ka han siam ve roi ania kan silai te ulukila man lo hi chuan oil thaila da thawang thinila tin a khat to ka han lak chuan hru fai zek te hi thavia tin no pang khoi pha ka hian da lo sham thin tur ani firearms phei chu hlom le zuala tin tunlai gan hlom to a chuwang chuan no pangin an khoi thei te in da lo tur ania tin amu om sa in da lo sham bok tur ani hei kan film khurnan kan da thadona khoya mo kan da do ni chuan amu te a magazine te clear vek zelila ti chuan him takin kan silai kan kol theu do nia